Kha kan chhuah ah khan i thiante leh nang pawh lainat thlak lutuk mai khan mi mittui te pawh lo ti tla ve a, ngaithlatute mittui te pawh a lo ti tla a. Kei pawhin ka mittui kha ka rawmawlin kan hru ve zauh mai a, kei hi mittui tla mai mai ngai lo ka nia. Aw, a ropui ka tia, khalai thil kha khatiang tak mai a min lo hlutpui a, ka thiante mual liam tawh mittui tla a min lo thlir sak kha ka lawm tak zet zet a. Kei pawh hian i hetia keimah ka awm khawhar hi chuan tun thleng hian ka thinlungah hian a lo chhuak leh thin a. Hei ka thianpa zai thuam a teng te hi Pachhinga nena kan pathuma kan intawn hma pawhin Zaia nen hian kan inthlur rei a. Zanah te hian mu ila mut dawn hi chuan mutna hi an siam hrang ve bawk a. Mahse zan kan han mu hi ka muthilh dawn tepah te hian A vawt lutuk, a vawt lutuk hetia a puan hi mi rawn sin tir a. Aaa, kan pahnih hian kan mu dun leh nge nge a, kan inkuah dun a ti hian khatiang khawp a, mu te kha kan nia zai thuam a nen phei hi chuan aaa, ka rilru ah hian a thi thei lo a. Aaa, Pachhinga leh Zaithuama hi chu anmahni avanga Ah, vawiin ni thleng te pawh hi ka ni te hian ka inhria. Mi huaisen, mi tlawmngai, mi tumruh ve ve an nia. Anmahni hian keimah hi min ti hming tha zawk a ni ber a, keimah hming thatna pawh ni loin ka thiante min chawimawina a nia. A ropui ka tia. Ka lawm a lawm pawh hi thin a na. Anmahni pawh hi ka fak thin a, min fak suh. Keini ni lo te hian ti ve tlat bawk a. Nangmahni vang a lawm hi ka tia keiin ti hian kan intikual kan intikual a inpawh tlang na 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 chu. Anih Pu Ngaihchhinga chu a la dam em? Dam e aw. Khawiah nge awm? Pu khami englo eh Thakthing, Thakthing dam vengah khan a awm a maw? Aw. E, hei kan la inbei zeuh zeuh a, kum sawmriat pa ni tawh a ni thei chu. E. E, kan u, kan u tak tak te an nia. Aw. Mahse, upa viau mahse, a, pachhing, pachhing hi kan tia. Umm. Kan, a chang leh ngaihchhing te hi kan tia, kan u hran chuang lem lo a. A ni. Amah pawh hian engkim hi a hrethiam vek tho a. Umm. A laia kan naupan te chu a hai chuang bawk lo a maw? A, tichuan hei ani pawhin a thil kha rawn ti teh tia, a ani pawh a lo upa ve deuh tawh a, thil hi a theihnghilh kual ve a, tihian kei pawn ka theihnghilh tam tho a, chulai chu engtin nge ni kha chutiang khatiang chu ni em te hi nia rawn tia kan han inbiak pawh hian. Ni nang, chutiang zawk chu lawm tih hi ka lo hrilh thin a, kei hi chu thil te hi ka hre thei lo leh zual sia a tia, tiang ang chuan hei kan Battalion, S Battalion Welfare pawh hianin Battalion chanchin an ziak dawn a, tah chuan kan Battalion-a kan clerk thin ho te pawh khan khang lai thu vel kha tawi te in a tlangpui pawh kim lovin Battalion chanchinbu a ziah ve tur khan lehkhabu an siam dawn a, chutah te chuan chhuah tur khan an tia tunah hian an chhu an chhu tawh mai thei an la chhu zo lo deuhin ka ring a, chung chu kan dinhmun te pawh a nia. Chuan Aw. Pu Ngaihchhinga an man khan va chhan ngaihna kha awm tawh hlawl lo vang tiraw in tan khan? Awm lo, chhan ngaihna awm lo. Aw. Kan tan khan chhan ngaihna awm tawh lo a, engmah nei lo kan nia. Kut beng mai kha kan nia. Anni silai nen an nia. Va pawm chilh dawn pawh nila kan kan khawih hmain min kap hman vek tho sia maw? Kha kha A boruak a nia. Silai a silai emaw pistol te emaw lo nei nei ni lang chuan an man lo vang. Kan kan kap anga siat pian nih chhung kha chuan kan hlau lo a. Kan tu dai thei turah pawh khan kan in ngai tho. Kut lawng pawh khan kan hlau vak chuang lo kha nia kha vanga. Man ta khan nia maw? Aw. A, in tan chuan han tan let ngaihna hlawl kha awm lo a. Ni e. Silai keng leh keng lo chu a inang lo em mai. Aw, dik reng e. A tih ngaihna awm hlawl lo a nih chu. Umm. Kut khim mai bak kha chu hma bak kha kan nei lo tlat a. Aw. A ni. E, a lawmawm hle mai kha ngaihnawm leh pek e. Aw. Kan kan chhuah kan chhuah tirhna boruak te pawh kha tlem han sawi tel leh ila. Aw. Kan in atanga kan chhuak kha zanah kan chhuak a. Umm. Eng laiin thawmhnaw kan insiam thei si lo chhungte hmuh kan hlau sia. Aw. Aw chuan kan kawmcharah khan ka thiante kha tukverh ka hawng a, tah khan Zarte leh Thawma kha ka thlak an lo dawng a tla ri lo tur khan tichuan kan chhuak ta kan in la chhuak a, pali kan nia Zarte nen Lalthawmmawi nen Lalnuntuang nen kan paliin kan nia. Zan thimah Sailulak ah kan phei a, ruah sur tlur tlur mai siah. Kan huh phei vek a, thim ropui mai sia. Kawng laiah khan Sailulak thlen hma mel khat vel a lo mang tih sawn kawng laiah hian sial an lo bawk a lo nia. A thim sia kan hmu si lo a, kan bawh mai a. Ka va pal kha bawk phei ruk mai a ding phut a ka tlat tluk. Awm dawn ve. Aw tichuan Sailulak kan thleng phei a Sailulak ah khan kan riak ta. Chuan a tukah hetah Langleuh camp kan tia Zawllet Ling camp ah khan Ih, kan lut thla chuan lang leuh kem ah kan lut chho ta tah khan eh Battalion S Battalion Headquarter hmun nia tah khan eh kan lut ta kha tikhan chhechhamin hun kan hmang ta tah chuan Battalion mi ni tur khan Mizo Army ni tur khan eh sipai ah Min la lut ta a, sipai number te kan nei ta te chuan kan han awm ta sipai ah kan tang ve ta a ni a. Tichuan kan inkah hun lai taka kha Sailu lak daia kan inkah hun lai taka kha a ni leh thla hi ka hre tlat lo mai a. Lungdara Assam Rifle kha Sailu lak leh leng inkarah sawn ambush position ah kan awm a, kan ambush ta tah chuan tumah thi leh hliam pawh awm lovin kan withdraw fel leh a, chuan kan kan camp lamah kan hawng a chuan a hnuah chuan khitah lungkawlh tlangah khian Hrang tur zo tlang pangah khian tah chuan camp kan nei leh ta a, eh khamia kan camp hming kha eh engtin nge kan tih kha aw, Hrang tur zo pangplung kawlh camp kan nei a kha eh kan hre ka hre reng thei sin maw kan theihnghilh deuh thut a ni. Tah chuan kan awm leh ta a. Chuta tang chuan chumia kan awm chu sawmruk pasarih kum November ninga khan Chhimchawngtui ah sawn ah mi kha an vir an vir bawk sia. Chhimchawngtui daiah sawn ambush turin an ti ta kan sio. Pu Biakvela hoin Kan ni ta te chuan tah chuan ambush position ah kan lo bawk ta hetah eh englo lamah hnahthial lama an chhuk thla tur kha. Khatah khan India sipai kha khuihsin khuihsin operation an ti mai a nia. Ramhnuai mi zawng zawng kha Hrut chhuak fai vek tur atana India Army lo chhuak ho a khan nia. Kumau Regiment te, Zat Regiment te khatiang ho kha an rawn inpawlh nuk a. Keini khan Assam Rifle sawmsarih vel. Lo ambush tura in ring deuh kha kan nia. Kan tum loh zawk khan lo chhuak ta tiang khan. Chumi tum chuan Vanlaiphai khua Zara hi Zar Lal Zarliana hi LMG gun one a nia. Kei gun gun two ah ka awm a. Tichuan kan awm dun a. Lieutenant Tlang Hmingthanga ka tih kha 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 kan bulah khan a awm bawk a. Tichuan khatia ambush pawn kan bawk kha Chawngtui khaw ho ah an kuli ho khan kan ambush position a kan bawhna lai khan hre sia. Khami karah khan kan lut a kah hnan ang tih khan hlau bawk si kha. Kan awmna bul an rawn thleng kha kuli ho khan kal duh ta si lo, kal ngam ta si lo a. Tah khan sipai ho kha kawng chhakah khan an rawn kai ta. Khami an rawn kai ta kha kan inkap ta. Kan inkap nasa khawp mai a. Tichuan kan thian te pawh thi te pawh pahnih kan nei a, chumi tum chuan hliam kha kan nei thluah bawk a. Aw tichuan ka tia kan inkap kha an captain kha a huai hi ka ti khawp a, kha pa kha an sipai kha tikhan a au a, hei carbine hi a kah pistol kha a pai bawk a, au a, a rawn ding chhuak a rawn au kha kha a khu khu kah hlum tur ni khu an tia kan han kap a, a mak khawp mai a thi har tak tak a kha pa kha. A va mak ve. Aw kan han kah rawn a, a thi tura kan ngaih kha a lo ding chhuak leh a au leh a, tiang khan a tawpah chuan kan kap hlum ta. Khami kan inkap kha, kan inkap rei khawp mai a, kawng chhak mai a awm kha kan nia. A hlauhawm ve khawp mai khami tum kan inkap chu. Tichuan silai pakhat rifle mark three an tih ang chi hi grenade kah chhuahna chi hi pakhat an man sak a, chu chu Rohnunan a la a maw? ASL rifle lak tuma chhuk thla khan mark three grenade kah chhuahna chi kha a zung zik a paih leh mai dawn a tia. Mahse rawn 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 tia an la ta chu silai pakhat chauh kan lak sak a. Tichuan kan inkap rei khawp mai a, kan inkap zo hma khan kan la inkah lai khan keini kha he lama an lo kalna lama awm kha kan nia vang khan a hmasa kha kan nia keimahni section kha chuan kawngpui chungah chuan kan awm kha nia hetiang tlangah kan inzar chho a kan section kha. Tichuan Captain Zarlian kha a lo kal phei a, a hma pawn min rawn fang kual reng a nia. He lam hi min kal zo vek tawh a nia, nangmahni chauhin awm tawh. Lo kal ru, khi tah tlangah lawn lian tur a ti a, min kalsan nghal mai a. Tichuan, Pu Tlang Hmingthanga nen Zara nen kan pathum chuan kan chho ve ta a. Khatia kan han chho kha Tlangzawlah ka thianpa North Vanlaiphai khua Lalhuma Naupan lai pawh inkawm thin kan nia. Kan naupan lai te kan tleirawl chhuak ve te pawh football te khel tlang thin kan nia. Inkawm ngeih deuh mai hi kan nia. A lo la bawk vang mai si lai hi a lo la tin vang mai a. Thianpa, tho rawh. Lo kal rawh. Thiante zawng zawng an tlan zo vek tawh. Keimahni chauh kan ni tawh. Min rawn zui nghal rawh. Ka ti a, amah pawh kha ka kan nghe nghe ni. Ani kha tikhan a thi tih ka hre lo hrim hrim a. Ka kalpui ka thiante Pu Tlang Hmingthanga leh Zara pawh khan a thi tih an hre lo kha tia ka auh kha an duh tawk ve mai tho a. Ani kha a lo thi tawh a lo nia. Khatia kan kal kha mian rawn kap leh ta vak mai a thlang lawkah khan ding. Bur mai a. Kha kha keini khan kan zuk kap let ve ta. An an kiang deuh duak ni hian ka hre mai a. Tah khan kan kalsan leh ta. Mian rawn kap zui kha ka haversack ah ah hianin LMG magazine kha pathum ka ak a, ka puan ka puan nen tikhan kha mi min rawn kahna khan englo carbine hian min rawn kap fu niang ka ipte khan a mu chu bullet pahnih hi ka ipte hian a lo awm a. Zana ka puan kan pharh tile Sin tlak reng reng kha lo awm lo lo awm sung mai a. A van neih thlak khawp a ti chuan thian Palal Huma chu dama kan ngaih kha a lo thi a lo nia. Kha kha tlang kan tlan liam a thian te tlanna hnu kha kan hmu ta a. Chutah chuan kan lut tha ta ngaw karah kham kar hmun rem lo deuhah hian kan kal a. Lengkhua kan thianpa Lalringa kha kha a hliam kha an lo zawn a. Chuan ani chu a thi ta nge nge a Chawngtuiah chuan hetah Chawngtui lamah kan lut phei leh a. Tah chuan kan Sarian Lalbiaka kha a hliam bawk a, a mawng ti hi a mawng tam ti hi An kap tha hlawk mai a. Khang te kha an pat sang khawp a. Buaipui leh i kha a duh der lo mai a. A na lo a ti tlat mai mawng kha thi hnuang mai sia. Khawngaihthlak awm khawp mai a. Tikhan Chawngphunga Sergeant Chawngphunga kha hemi a ke kawn a ngal rek kawn helaiah hian An kap bawk a, hetah a kekawn lamah hian tian silai mu kha an phawrh sak bawk a. Tiang ang chuan mi khan hliam a thang siam a, an hliam bawk a. Tiang ang khan hliam te kha kan nei thluah a. Tichuan kan inkap chu sipai ho pawh kha an thi nasa khawp mai a, kan kap hlum tam khawp mai a. Helicopter kha an officer thi te ho te pawh kha an ruang khan la aniang chu kan ti mai a. Helicopter te kha pahnih lai an lo thlawk a maw? Tikhan an inban te khan thlawk reng a, hliam vel leh eng emaw a sipai lal deuh thi ho kha an la ni turah kan ngaihsak leh mai a. Tichuan kha kha an kan tlan liam ta a. Keini chu kan sipai kan kah te kha Sam rifle sawmsarih vel kah tum khan Kumau Regiment leh Zat Regiment in pawlh sang rual kha kan han kap ta kha ania maw? A hau tak dawn mang e. Aw a hau tak khawp mai. Silai mu hi a leng sung sung hi ni mai a. A hrehawm khawp mai a, hlauhawm khawp mai a. Tichuan Chawngtui lamah kan tlan chhuak chu kan kal phei ta. Sawtah North Vanlaiphai lamah bawk kan kir leh ta tichuan kan inkah na hmun kha kan chhuahsan na. A hnuah hetah Anti-tank mine phum tura kan kal ka tihna kha khami ah khan kan inkahna hmunah tho khan kan kal leh a nia. Kan inkahna hmun chu kan tan hmun leh sipai a awmna inkar khami kan inkarah kha chuan thing ding hi a vang khawp mai. Vah chap ang mai hian kan va kal leh chu lo ro vuk tawh mai maw? Ei, kan inkahna kha hei kan inkap nasa bawk a, a lo nasa nih hi kan tia Pu Tlang Hmingthanga pawn tiang ang em em hi chu nih ka ring lo nia, vah chap a ni ringawt alawm a ti a. A va hmu leh tu te kha kan nih avang khan tichuan kan inkap zo chu North Vanlaiphai lamah te tikhan kan kal a, battalion kha Kan move kual ta ti chuan kan in then darh sawm deuh ti ti a. Hetah lungchhuan lamah te kan kal a chuan chumi hnuah chuan bawk tlang ah khian kan thian te kha an hual bet leh a. Chumi tum chuan. Sergeant Lalchawia leh tunge ni aw thi kha Hranglura mi kha aw pahnih niin an pahnih khan niin ka hria. Ka hre sual palh pawh ni mai thei a, Pu Chawia chu a ni chiang a. Chu chu hetian hualbet an tlan chhuak tur kha an kap hlum ta. Aw tichuan kan thianpa Zothanmawia ka unaupa East Lungdar khua an ni te kha chhuak hman ve lo an nia ek in khurah an lut a mi ek in khur chhunga hmanlai Mizo ek in khur chhungah khan aw an hreh awm mai mai khawp a tia nuka huan sawi chu ek lung hian min zar nuai nuai mai a a chhuah ngam tawh si lo a a tia a sawi a inbual fai pawh a har khawp mai har khawp ang a rim a cham rei dawn em mai a aw khatiang vel te kha a hetia a han sawi mai hi chuan a nuihzat thlak viau rualin a hahthlak khawp mai a. Tlan chhuahna tur dang a awm ngang tawh lo vanga bih ruk ngai kha ni sia. Tichuan ek inkhur chhungah an awm a, an awm ta ringawt mai nia. Khang te kha a rap thlak hi kan ti khawp a, hei mahni lawk khan min boral san leh nghal a ni pawhin khami Aizawl kawl thei huanah khan a boral a. Tiang chu kan hun tawn te a nia, a hun khirh tak tak hi kan tawng tam mai a tin. Khalai inkah rapthlak lutuknaah khan thi leh hliam kha vai sipai in vai thu khan vai sipai te pawh kha engzat nge tih kha hriat chian fakna a awm em vai sipai thi zat te kha? An thi zat tak kha kha kan hre lo va maw? Chu a hnua December thla a kan kal leh chuan maw? Aw. I an inhalna kha a lo awm thluah mai ni. Sipai thi an halna kha. Hmun thum laiah an lo hal a maw? Aw. Inhalna kha hmun thumah a awm a. A mi ta hmu ngei tu ka nia. I an ruh an ruh te pawh kha A kang bang kha la awm nuai a maw? An thi tam mang ka ring. Helicopter pahnih kha a vir reng a nia maw? Khanga an lak bang a kha an hal ni ah ka ngai. An ruh ro an ruh kang bang pawh kha kan kal khan a la awm tam em mai. A ni a, an a zat chiah kha chuan mi pawn an sawi lang duh bik lo ang a. Aw, a thi zat chu an sawi duh miah lo ang ka ring lo. A, engpawh ni sela chu in che tha zawk hle a, ralthuam te hi in thlau lutuk lo phei sela chu in che tha thin ngawt in ka ring in Ni e, kan ralthuam neih te hi a chhe em alawm ni e, a dik khawp mai. Rifle ah pawh sorkar ina an hman that duh tawh loh rifle ka over an tia. A kua hian a hmawr kua hian a mu te hian hawlh ila thawl han tawh hlawm te hi ania maw kan hman te chu. Tiang ang vel hlui deuh deuh kha kan hmang kha ania mahse hman ve theih tho a. A nih chu. Chuan chu lo chu inkahna ah khawi khawi ang ila tel le? E, Bangladesh a kan inkap nasa. Kha kan camp min rawn attack te leh kan camp min attack lo ah te pawh khulai a Bangladesh an han buai a, zalenna an han sual a, India sipaina i an rawn tih an rawn puihna Bangladesh la tura an rawn thawhpuina boruak khang lai te khan kan inkap kan inkap nual mai. Aw, chungah chuan i inhlauh hnem em? Inhlauh inhlauh hnem lo ve. Khitah i tlabung thlang buarkawlh kan awm lai khian Hetah buarkhawlh sang sangah khan ih outpost a awm a, chutah chuan Vaphai khua kan thianpa Nkana van ngenga a boral a. Aw, chu chu hetah buarkawlh a kan awmna kan inkahna khan ih Thangphunga a boral leh a. Tichuan. Inkahna ngo ngo ah hian Pathian khawihna zarah kan thi tam lo. Thi hi chu kan awm ve zeuh zeuh. Buarkawlh kan inkap te kha a feh awm ve khawp mai a. A hmaiin mian rawn bei dawn tih kha kan hre chuang lo a. Petrol in kan kal a, luipui ral leh lamah. Chutah chuan min rawn bei tum te kha Sikulah khan an lo awm a chungte chu kan va kan va hmu a kan va kap hmasa kan tlan hawng a. Tichuan Buarkawlh kemah khan tikhan kan inkap ta a nia maw? Kan inkap rei khang te pawh kha kan inbei rei khawp mai. A a kar dawn lai kan inbei a. Tichuan zanah khua lo thim a. A, Mizo tawng thiam te pawh hian awm ve tho aniang. Bye bye u, mangtha u le te hian rawn ti ve tho a maw? Aw, tichuan zing khua lo var a, good morning an ti a, kan inkap le tikhan a inkap reng a, Bunker ah hian kan awm a, a zen rim silai zen rim hi kan dam chuk mai a, a tiang ang khan hun kan hmang rei khawp mai, mahse Pathian khawihna zarah thi kan awm lo, hetah buarkawlh kan kem chhak tlangah khan OP post a awm a, chungte chu an rawn la a maw? Mahse kha kha Pathan ho nen awm ho kan nia, Pakistan commando ho chung ho nen chuan Buarkawlh tlang post kha an han la let leh a, duty post kha. Tiang ang te chuan hun kan hmang a, khatia kan inkap kan han englo kha Hetah a chungah kan insawn kual chho leh a, eh ral auh tlang an tia, hmanlai kan pi leh kan pu ten a hming an lo phuah, ral auh tlang an tia. Ral auh tlang lamah te tikhan ah kan chho ta, chumi a kan chho chu ral auh tlang a kan chho kha Helicopter hi a lo thlawk a, kan lo kap alawm le khaw ramah. Helicopter kah pawh silai tha lo chuan a lo hlauhawm tho mai a. LMG nen rifle nen tikhan kan kap a, kan kan kap a, kan kap fu a tek a tek chik chik a tla dawn a tla dawn a kan ti a. Mahse lo tla aw zawng lo mai a, anni kha sipai kha A lo phur tel che ka niang chu. Chung lam atang khan LMG machine gun khan min rawn kap ta. Thing bul hi kan tlan hel zak zak. Tiang ang te chuan hun kan hmang a ti chuan ral auh tlang lampang khalai khan kan awm phei ta a. Tichuan Bangladesh fall thleng khan tichuan Bangladesh kha fall ta. Kei kan battalion ho kha chu tikhan an move an move thei phei ta a. Brigade guard turin min dah leh ta. Brigade guard khan kan section kan awm a. Tichuan khatia Bangladesh an fall takah khan kan Brigade Commander Pu Zamana hoin kan nia Rangamati khawpui pan thlak tur a ti leh ta sia. Rangamati kha kan pan thla leh ta. Tuikhuah kan thleng thla kha lawngin kan tlan ta. Ka hoin advanin kan kal leh ta speed boat in Vanlalchhawna LMG pu kan hruai a, Zara nen Sangkhuma nen kan palin kan niin ka hria. Ka hoin kan tlan leh ta. Tichuan Rangamati kan lut dawn em kan tia khang hun lai chuan WT te hi WT set hi a awm a. Kha kha pakhat min pe a, kan keng ve a. Kha khan tikhan kan pute kha kan bia kan rawn zel a. Engtin nge niang Rangamati khaw chhungah hian kan lut dawn em kan va tia lut rawh u an tia bazar ah. tlan lut kan tlan lut phei tur kha ah speed boat chak deuh mai hian sipai inphur kha an rawn tlan chhuak a kan inkap hman lo ve ve a ni an tlan an rawn tlan chhuak chak khawp mai. Tichuan bazar ah khan launch station ah khan ka tlan lut a kan ding a. Rangamati bazar kan lut phei tur kha an lo zawi bangla hut hut mai a. Tichuan kan brigade lampang kha Pu Zamana te lampang kha kan han phone a, engtin nge dawn hian zawi bangla hut hut a nia. Tumah kan thiante hmuh tur an awm tawh lo. India sipai leh Bangladesh sipai hlir an ni. Luhna chi pawh an tawh lo ka tia. Lut chu rawn tlan chhuak nghal rawh u min tia. Tichuan engtin nge niang kan kal dawn tak kawng lui dung panin ka pai lamah kan tlan thla dawn em mi kan tia. Aw tlan thla rawh u min tia. Anni chu launch an rawn chuang ta. Launch leh speed boat chu inthlau ve deuh hlek a chak zawng. Tichuan Kaptai panin kan chhuk thla ta a. Zan tu zing khawvar hmaah President Pu Laldenga ho tlan chhuak a kha. El Battalion kan thian thenkhat te kha Thiante tlan kha um pha ve loin gunboat tah hian an chuang a, an lawngpu khan tat kawng lui dung ka hre lo e a ti a, tlan ngaih nge kan hre lo an ti an rawn let chho a, kan tlan thla khan kan in hmu ta a. Awle, kan inbiak khi a kal tluang lo deuh hlek a, signal lampang a chian lo vangin kan duh ang te kan sawi zo hlei thei lo va, kan duh tawk ta rih a ni.